technical khovela kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kumsang ni som panga ati chua sci-fi horror movie munom mai da sen kan clear ho le don ani mi pa le meichia kumpo da tling om lo tak tak te chu tuipui kama ana sataka party in nuaman chena an khosak dan boro lutuk chutu ma in internet lama an the dar lo nan an phone te chu ak thatlat turin an inchil ve mol mai chuti lain an zinga mi pahni Vance le Gilbert te chuan mitmulem angtak tui nai lo zet mai lian deuh hi an ron zona tuipuya changa an mu ani thu soin midang ho chuan an lo ten ngang mai nima sela enga vak an ngai zui lem lo atuk zinga ron ni a mi zong chu an lamu chapa keili le mi chate po chu mutlangin an chiandang chanda jona roni le Vance te chu an bul nai lo kara asangin an lo ve boka keili chu har masaberin a hoi kwal vela chuta sawa pakhat le alo tal boy lai hi avamu atira chuan atang ni inangaya ma se thok le khata a mu lai nge in chu sawa chu leya chuan apil ta dai mai le chu vele kaili chuan midang te chu le rablo turin ashil ngalwata nima sela le lama wa hoile chuan an chian pakhat marsha in le alo rap man chia ake chu atang tatlata ala son thei to lo midang ho chuan makti takin an lo thlirenga chuti lain chan turin Vance a tho ta phut mai keili chuan le rablo turin shil non ma se angai thadu lo chu vele ani po chu leya chuan tlu in atang ngal chuti chung chuan marshai chu mu tur alo om to alova le chuan alo dol dai to alo ni Vance na tilutuk chuan abianu roni puina dilin arang chuaka ma se alula kan a hantum chuan amit le mai te chu le chuan alo e chevek to roni rablu tuk chuan abial pa ming chulamin a chabringota ti thei anei big silo engtianga chu tiang thil thleng ringo chunge niang ti in an chian ho chuan ngai tuana anan seng le dewa chuta chanpuina dila 911 call an hantum chuan an phone ber chu kar nunga dai a om ti an shele zel jona an kar chuti inun antuma anung theita der lo a battery alo thi hi ania bicha chuan an tang tatlat mai ti na ani chu keili chuan akut chu leichung zon vela chuan anti parchin vela chu vele le nuaya chang shrui angdeu thilsin te hian akut chu e tumin an ron suangal mitspot chuan mak atingang mai chuti lai takin an chian pa tho Gilberta bolho bo matang tlat chu aron har chuak a chian te chu aru ilaya bolho bo ma anda awangin an chia alo ngal zon zota midang ho chuan che son lo turin an lo shil ngalwat Gilbert chuan anga ina a shelo hle ma se an chian te pahni marsha le Vance te thi thu a sha ta ka chuan a zom ve mai bok mi chale kaili te chu in chung lama chuan an in kailuta jona an lo mu chuan a thik me hle keili nen chuan a ma deuh loka tang khan an in ngai zong ve a ma se chandai ne na an muduna wangin keili chu an atak zetani chandain jona chulo nemin keili chuan atan me thatak atong veta ani alotia darkar engemozat aliam nuwa po an ma ani chantu tur mel reng alang thelo keili in chunga chuan sunscreen mu in pon lama om a chian te chu awa pe a Gilbert chu nisa in a em na lama ani kho shelavin om lek to ti chuan keili in chu tiang a thlen thut na chan tur ni a arin chu a soi chuak ta a an han hoi vela party na a om midang zong po chu le chuan a hi blood vector ti an mu chuta chia chuan keili in tuipui kama mitmu ang deuh tak thilbialian zet mai zan masa a an chian te pahni ina an mu khamule in a keu ti chu an muwa chu thil chu engemo le hnuaya om tuya ni ti shethiamin mishing te chu chowatan a e china ni ti chuan she chuak tangal chu thil nung chu nimin maya piang ani awangin alen man jing lova keili in chu thil nung chu engtiang chi alian nge ani sha tatum so sage la in leya chuan a the kwal tangala chuti lain Gilbertan abulloka savatang leya pilzui ngal chu mu in alau thong le a chian te thil soi zong chu adik nge ti amit nge in a mu ve ta ni lelama midang ho chuan so sage chu an e tur nei chuna ni ti in keili chu top turin an shila ma se keili ro in a chun zom zel chuta so sage nung ber an thele chu leya apil lo ti an mu
chuan kong nge an rin ta ka wangin an lim nge mai ma se chu tianga hla chu an thleng thei don lo tian ria chu vele Jonah chuan kar hnunga chang surfboard pahni ala chuak pakhat chu leya da in achunga chuan ading ta wang maya chuta apil lo ti an mu chuan an lim kher mai abul loka thutlenga chuan lon ka yatum ma se alon fel ma in surfboard chu amma in aron chetarul rul mai Jonah chu leya atla man lekleka lei chunga tang chuan thil nung churun chuak le in Jonah pum chu an man van nei thak takin Jonah chu a in chan him thei hlawa ma se apumero ana le thung thutlenga chuan tura khat bek alo om a hai kwal na lama balla ati tlapala ma se apil ve tatlat lo Jonah chuan a char ta ngala chuta balla chu zan masa amayan tu ana khan atla ti mu in chu thil nung chu mei emo mei vap atang emo po aron chuak thelo ti a shethiam ta ngala mei vapa chuan dingin apum chu a han ena a hliam chuan zual lampanin na yaron chuak chan ti amu chuan arab lutuk chu arum vong mai chuta keili chuan lo beng dain beka chuan thil changkai omle omlo en kwal turin lo shila ti chuan beka changa amu tuile soda te chu a chante ape kwal ta ngala mi chanhe na avathe rwal chuan apan chu aron zwalin ake chuak ta anna tilutuk chu a au chuak thot thutlenga chuan amu ha dama chuti elain surfboard te chu an mani in an chakwale shut ti kan mu a omzia chu le noya thil nung om chu a changin alen belzel ti na ani keili in thil nung in motor ke man beta ti chet atum chu alo mu a chu thil nung hlo om tak chuan karpum pui dol thei tur khopa alen ma in hun tlem te che an nei ti a sia Roni le chandai te chuan kar hnunga om phone chu lak an tumta a Roni chuan kar china lonin kar hnung chu a hon tur thu asoya chandai ne na chuan athi tak thu tin ti in anu le kha tur alo zia chu pek sak turin angen ti chuan kar china chuan ading ta a keili chuan lo ti topin kar hnung chu amma a aron in hon zau tur thu le atlak a lo om thu lo shilin avon chan tur aron pe atopa kar hnung chu a hong ve theita nima sela chuti lai tak chuan karon tlanin horn aron peta vak vaka chu chuan Roni chuti phu in akut chu kar hnung chin chuan a chil tatlat ana tilutuk chu atap chuak hial mi chale keili te chu chanpuina dilin an auta vak vaka ma se beach patrol officer chuan damdoi rian neya lo ngain angai sak lem lo keili in kara tanga chuklo tura a aulom lom chungin kara tang chuan a chuaka du to ka leya akalan mu chuan mak an ti le chuta an hria chua chu a phekhok bun chu shrui angtak thil nung chuan aman ve theilo ti chuani officer chuan Jonah chu avapan a hliam mu chuan aten le a chungmi te chu damdoi ruya alanga itlata wangin puitura angen na po chu a heider luitlat keili le mi chate chu avapan le chuta an pani chuan no pangte ni sia hoklak taka an khosaka wangin azil ta zek maya keili chu chuk turin a shil zui ma se alo hniala wang chuan thinrimin pepper spray mana avo nima sela ban antum chu leya acha abi atitlapal ta hlau mai aban nalama akut chu atang tangal chuta chet chuan dot an soilo ti a shethiam ta a ma se ti theya nei to lo keili in pepper spray nen string chu kap turin arona athok ngei ma se aban chan ve chu alo bung man to na ti lutuka arak chu lei chuan apot thlazuya atak sapuma apil nuwa keili in pepper spray a thlau chu alo laksak mi cha chuan sandal le tawela ake tuamin officer kartlan thlena tum officer kha aphe khok manga leya akal thei chuan sandal po chu atho nge ya ring tlatani chuta chana in tawel avavom pheya ma se man tuma aban lai tak chuan railing chu thlonin leya atla a choble chelin string te chuan an lo e ngal tuna chuan keili po in chu thil nung chu a kham tak zet to railing chia leya chenul nul a murwal chuan ngaidan aneita railing dang chu ti chele in leya chuan apai thla a nakina ara chana mana tumani keili chu kara chuan azwang phei ta ngala chuta achandai chu abial pa ne na anlo muduna wangin abeng chhuai mai
Chandai po in athin urna chu a hrethiam viawa ti chuan an pahnih chuan tangtlangin Ronnie kutang chu an lak chua sakta ni le lama an jona a khati chung zonga thuthlenga lo mungar ngar khan Kylie chu a mangai thu a shila Kylie po in alo chang let ti chuan arua man na te a shilleta railing mangin jona ne na akalanga ti chuan midang zong po chu officer kara a shwai don ani Chanda in railing chu leya angata a film khur taka zo in jona omna chu a thleng theita chutiangin Kylie in azui boka an pathum chuan an him taphot nima sela Ronnie in azolai tak chuan akut liam chu string chuan aman ta chat mai leya atla zuya Kylie in pepper spray mangin chan lo tum ve bok ma se relo te chung bak atang kai lo relo te a Ronnie chu atak sa pumin le chuan a ezo ngal ti chuan Chandai chu towel le bag manga ake tuamin officer kar lampan chuan Atlanta a string in aman man ma a him taka Atlanta ka chuan Gilbert chu lomin alo aw nima selare lo te a omna bom chu aron in thing tran tatlat atlang siam chuan atak sa chu lo zain athisen chuak chuan string chu a hip ta a meichia te chuan chel sham turin lo aw ma se string chu bom chunga chuan lutin ake an man tlato Gilbert chuan thisen aluak chuak ngala relo te a bom atang chuan tentacle lian deuh ron chuak chuan Gilbert chuli nuaya an podlu ta dai mai chumi nuwa kar chu a thing le vaka Chandai chu thingtlu in kar china chuan ni ko shelovin a thalngal darkar engemuzat aliam le ta zan alo ni to a Chandai chu ron har chuak le to in Kylie po jona nen thuthlenga chuan an latang reng van nei thak takin Chandai in officer car chunga chuan raf a mulho mai chumi mang chuan Kylie te chu lo tling takin kara a shwai pheya Chandai le jona te chu kara an lut fel to ma se Kylie alu ve man ma in tentacle lian pui chuan an ron bele ta thut mai chu thil nung chu alin thei to pin alo lian to Kylie chu kar chunga lon ngalin konvar tui bura mu a chu tentacle lian mai chu halin kara alut ve theita nima sela van doi thak takin jona chu ahliam tor lovin alo thi fel der to Chandai nen suan lung che takin an chapa an chian pa thi na chu an tuar na tak zet atuk zinga chuan papakhat hian an kar dar thalang churon kikin meichia te chu aron kai tho thil nung chu akal bo to a zalen takin le an rable theita hun him jok pana an kal lai chuan an ma ani ron mutu pa chuan ambulance alo ko sak chuta thil nung chu tuipoya chuan aron langa jellyfish lian deu alo ni Santa Monica vaw kam lampana kal zelin movie chu atop ta ani